a falin jang nan le shi je chu an lo in mu ai jang nan chuan chan chin lo zo chang in shi je ne na chuan I mun hun ber khan enge soi tia zo chuan shi je chuan a pa le uncle ki te chuan company hi ka kuta da tura an ti thu vel te chu a shila ma se ka pa he ti thu thi ani sia a ti chuan jang nan chuan uncle ki chu tu nge alo ti a ani chuan apa secretary rin om takani thu chu alo shile jang nan chuan ama kan ma mu ani testimony apoi mu don ani I him nan chuan alo ti a chutia anlo soilai chuan wan lin ron kalin uncle ki chu in be thei lawang ron ti in shi je chu kan chung kwa a engma ti thei I nei to lo a ron ti a in thiar film tur chuan ati an pi a reporter te chu ko mu in an ne so ka signal vele ron kalin an camera te son an ron tinin zona tam takan zo don che anya ati a janan chuan wan lin chu ite nom hle mai ipa athi chi a hetia angbo rak siam ati a wan lin chuan ka enga ma thok lau alo ti ti chuan reporter ho chu a signal la an ron kale shi je ron bor lo chuan ama zok chu an lo bor lui luya zona zo tin miss one actor thar Mr. U ina chang ilu chuak mu ani a chu mai ba ka anu pa in car chalawin an fa tur po an sia thu kan sia a in nam noina in yem ti in an zo ta chama jana le shi je te chu an pu chuak thei ta sham an pani chuan an thil vel la tur chuan an wakala janan chuan an chung ko thala ka han mu chuan a zo ta inu emni ti in o lo ti chuan a mel chale mai ti in lo fak vela shi je chuan anu le an chung ko chan chin vel chu a shila janan po chuan do thei takin alo ngai thlave zela shi je chuan kanu khan ka pa hi a mangai em ma midang tu ma amel ngai lo ti in ama ang cha in ke po in mi ka mangai chuan ka engkim ka hlan thin ti in janan chu ka mangai che ti in nei puya chuan a som jangnan chu alom ril ru hle a an hun kal towa an om dan te ngai to chuak zu zu tin shi je ne na chuan tuna kanin fop lo ni chuan a oi om lo so kang ti in a fopa a phone ron report chu a hun lo e mai ti in ala du lo huang ni in a nuwa a han en chuan jangnan chuan ole a ti deu sap si je chuan enge ni ta a han ti chuan wan lin chuan ala ka khe sa file thu le a pa thi na chung changa in nam noya an pu thu a shila eng evidence nge an nei chu ka she lo ti in si je chu a nema ma selunga su ka om hi atie si je po chuan ka shalom alo ti ve ma se jang nan chuan ipa vuina a khatia reporter hawin wanlin an bor vakha iti vekani chang mai arukin ingal hle mai alo ti a wanlin po in mi mai in lo ti a shat wangin a in ring ve khopang alo ti ve bok an pani chuan company ya kalin shi je chuan shareholders hawle wanlin tanu fa mutura akal alo nga ya alu ma chuan jang nan chuan lu pui nga yem a han ti ma se shi je chuan a ngai lo thu shilin ama chuan a lu ta avalu chuan zakme lo hian an ma a ava in lan wanin le anu shon ma a chuan avakal wanlin chuan he company a hian engma nei lo I thil ho tlem te po kan pek vek to alo ti a engmai nei si lawa poisa thir hi kan pe yang che ti in anu shon chuan arun the phei shi je chuan a han chang let ve apa chuan chu tyang mai chuan thil ati lawang ti a chan thu a soi chuan anu shon chuan he hi en la a chang ve wang ti in paper chu a the pheya awa chwa chuan jang nan chuan lo la ngak renga vapanin kalantum chu na thok pakhat chuan gaudingin hei ithili the ngilania ti in chhuata a pai thla a jangnan chuan ngai theilawin a bag vel chu a han ken tir vakalin chu nu ma chuan mi te thil ti chhia thi dan kalania sin I choi thei ti sha em ti in a thil ho chu a han ena a chhia vel te chu soin amana to thu vel zong zong nen chuan a soi zela avai chuan million kwa vel chu I choyang cash in nge online transfer in a han ti a I pelo ni chuan nakina korta kan la ron kawang che ti in an kal son ne shi je chuan jangnan ne na chuan Ivan bun ti in lo faka jangnan le shi je chuan liberal law firm chu vatlo in
huang chuan alo muaka chutia an hanin mule chu in hmesha tir le in anin nel ve to hle a lutin an ti tur ber chu an soi chan tabok kha paper an pe kha apa ro nu chia zia na ni in an han en vela thu she tu pathum te chu an mirin lo hlir an ni thu te chu shi je chuan a soya chu moi ni lowin asil hi a lemani a han ti engtin ngei shiat an ti chuan a chan chu a tak tak chu apa in adam laia a pek thu a soya jangnan chuan ani chuan chu tiang ani si chuan tinge atir khan an ma a thudik chu isoi mai lo ati a mase shi je chuan chan chata ka nei thu le apa thi na hian wanlin te nu fa anin rolarin tla thu chu asoya wang chu run dingin ole engpo ni se I case chu kan lo farma lo yar kan nei chatber kuta ka da e ti in jangnan kuta chuan a da a anin chi bai vel chatakin kan thok dun don nya ti in an chuak chu shi je chuan a chen na a le theilo thu vel chu asoya janan po chan lo fiamin uite wak vai mo ilo ni taka ti in a in lo a chuan a shwai an va thleng kongka an hong chu jangnan u naw pa lo om shi je chuan tungei ni a han ti ani po chuan tungei ni chuak alo ti ve ti chuan chawkalama chang anu ron chuakin jangnan chuan nu enge hetain lo ti a han ti wata a chuang te ti a han sha chu shi je po ain thla shung ve deu ti chuan an zawai chuan thil chu an ei hawa shi je po chuan nuama ti in tue ti thu te chu a soi ve na hle chutia an ei ho chu nuama ti thu le amma a ei thin thu a soi chuan nu ber chuan khongai ve deuin ei tur te chu a pek bel deu dewa ei cheu tur chuan a ti chuan anu le a u naw pa an ho tur chu an thla a an kalma chuan shi je chuan in mesha tir na nein ke hi shi je kanya kumsom pakwa kani kapa in mani deuh kha min boral sana kanu ero in kumrat kani in min boral sana tuna hian ka chan chen khatenin America a investment kan nei meka thatin billion somni vel kala lu tani ati a chuan jangnan hi kalo yar mai ni lawin kabial nu ani boka a han ti chuan anu chuan a fanuta na tha a ngai ngal makin a pom thu le ani chuan a fanu hlimna adu ber thu chu asoya nakina ei tur karon siam le ang cheu ti in an kal ta ngal jangnan chuan nang hi ilova hausave a han ti a shi je chuan a karta pe hei hi I hlo tur ti in a pin chu adu chuan a thlak thei thu chu a shila an pahnih chuan anin fop le mase shi je chuan kol dongin a han pika bank lama chang apa account na chang poisa tam tham tak jo chhuwa tumani thu le sin lem man ani thu chu an ron shila Mrs. Wan chuan poisa a khelna lama ba lo nei chawin a khelna casino te chuan wanlin an lo kau hi alo ni awa thlen chuan engza chiange abat ati chuan card pali in ziak hi a han lek million li mo ti in cheka a ziak ngal mase chupa chuan bel pakhat han be le la ati chuan million somli la ya lo ba hi alo ni wanlin chu a thin rem kher mai ziak sok sokin a chek chu han pe mase asila chulo ti mu in boss chuan a shil le ngal chu mai po du tok lawin bank ka hlalawa han ti fel ngal ro u ati tlata wanlin chu a hlau thong ve le rewak lawa chuan message in an boss ne na chuan sil le mani thu an lo shila a thin rem kher mai mase boina lian thama chwa ma in shi je le jangnan ron lut lolin wanlin chuan nangni moi enge hetain ron ti a han ti shi je chuan kapa silim mangin poisa tam tak jo chwa in tum ti ka sia a ati chuan jangnan la chuan dan mangin kum tam tak in tang the sin ati le a anu zok chuni khoshche lawa lo om derin mase shi je chuan lim changlo tura ti in kapa thini khan khongai om a han ti chuan nang hian min ring hlel khang langi lo alo ti a jangnan chuan dan angin kan ching felang ti in an kal sana wanlin chu kal an phala mase anu ero an poisa an nei ma chu an kol tur thu an shila anu chuan wanlin ne na chuan poisa chu wangai to wate ti in a kal tir kara chuan an pahnia lawin hnialin jangnan chuan kan thil tum ho a hlotling boka
alum hle mai ati a CJ chuan uncle kin thil soi ngai tua chuakin ani khan kha asil kha atangkai zia alo shil vekhi alo ni a jangnan chu tanpeng chuan ron kolin in mu adu thu a han soi ani po chuan ole ti in lo rem ti ve maya ti chuan tanpeng chu an pahni chuan va mu in alo lung oi lo ngal em ringota ti chuan in mu puya asom chan te chu soi chanin sil chu petur chuan a han ti va nai setin mi swan in shil tur chain min ti ya inu vap akuta om I du le ta ni chuan sil kha I pe ka nga ya ni ati a ma se an lo du lawa an kal san dai an chhuan nu deuh lok chuan kol dongin court hun an nei hun tur po pe fel ani a wanlin po a hlau thong ve hle ti chuan a hun chu alo thlenga court ta chuan an kal khom judge chuan an kal chan te chu han soi chana CJ an pu na tenen chuan janan po chuan ati turti in CJ ai o chuan na dinga tanpeng po wanlin ti ai o chuan na om judge chuan jangnan te hne na chuan thusha tu lo kalem a han ti chuan o ti in uncle ki chu korta chuan ron luta wanlin le anu in an mu chuan an hlau thong hle uncle ki chu just ma a chuan ron dingin thu an zota ani po in dik takin a changa Kamini CJ le apa anin mu lai khan apa chu ala tha thu te asoya akal no thil thleng po video evidence nei thu chu asoye wanlin te an hlau thong hle a tanpeng chuan kawa sheve lo ve an lo ti jangnan chuan court season chan mother kar chan ve khan kan submit vek to alo ti wat ti chuan video evidence su an play ya Mr. Wan su wanlin nen in bia in atna alo tho that lo wang chuan alo lom lo hi alo ni a chutakara anu shon ron lutin anu chuan aro engma anu fa chuan anu chia lo ti alo sha a wanlin ron shil hi alo ni an lung oi lo hle a apa chu an tong khum moi lo tak tak chuanin an ti a aparel runa le ha chu a chawa a tluta boka wanlin chuan a han boi pui deu ma se anu chuan thuro chhia dang zia sa ron kengin a han mu chuan apa chuan in va zak lo ve nang ni hian chairman ni indu amo engma po in chingfel theilo ti in a tong khuma wanlin po lung oi lowin apa na twar chu pui du lowin an nu fa chuan an local san hi alo ni jangnan chuan evidence sakan enang hian Mr. Wan hian brain tumor aneya anni nu fa hian hetyang hian na atwara ni ti shereng si in an kal sana twal tha tum na nen dang lam na omlo ati a ti chuan judge chuan thutluk na siamin Mrs. Wang chu kum thum je la tang do na wanlin po kum khada tang do na ni court te changa an chuak chu tanpeng chuan lo kau dingin CJ te ne na chuan ama ka soi kha ila sha em inu wap kha idu ani chuan million somin pela a hanti ani la chuan lo nei zatin anu wap te chu ama dai towa alo lak thu le British cemetery a phum thu chu asoya nui za tak chuan an kal san tanpeng po chuan ti fu lo chu a in ti ve kher ma ye jangnan le CJ te chu mun pakhata kalin jangnan chuan engwanga apa kha ho em nge ani azot CJ po chuan thata ka lo chang ve in apa in an pahnia po chen atum wanga ni thu chu asoye ma se jangnan chuan apa chuan amangai thu le atana thatur che angai twa thu shilin ama a apa ne na anin mu a an thu soi te chu a shila apa chuan jangnan a han mu chuan amirin zong takalo ni si a jangnan ne na chuan kalobo ralta ni po in ikuta CJ hi kada anya aloti hi aloni a CJ po chuan chutianga han sha chu alom ve hle jangnan chuan engpo thleng se akyanga a omreng tur thu chu a shila an pani chuan anin kwa vongvonga hun lo liama CJ po sum do na lama a hlotling hle a reporter te ma a lawin lanin zo na te alo changa jangnan chu abula loading ve rengin ama to ka anna a alo boy ve hle thawa CJ ne na chuan reporter te chuan I hlotlin na phena tu emo oma anti a ani em ti in an zot jangnan chu aput pheya zungbun tirin anma a chuan kan pui hi ani ati a jangnan po alo nui ve ver vera ti chuan CJ chuan jangnan chu put sunin atlan pui ta da ya
an pahnih chuan hlim dun hle in hmun falan thlen chuan jiang nan chuan ti ding in CJ nen chuan hlim takin an in bia a CJ chuan kan nupui ti a kawin hlim tak chuan an in kwa vong vonga jiang nan chuan anun ron soin kumsom ni pakwa ka ni a ka hmangai ber hi kumsom pakwa ani natna nein kain entira doctor chuan estrogen kamamo thumin shila ti chuan CJ hi ka tong ta a ani nen hun hmang du nin kanatna te chu ama wangin adama ama ne na kanin hmangai chung chu buaina kanei ngai lawang ti in an thon thu chu atop ta a atop ta